Sailo Nopui bung 26na atangin Tawnmang lamah chuan Ronguran a ram chhuah chanchin zukchal leh keipui a kah dan vel te ngaihnawm taka a han sawi chuan a hria piangin mak an tiin an ngaisang hle mai a. An thil tawn leh awm dan chu an hriat chak tak a nih bawk avangin chumi zan chuan lal inchhung hi an khat tlat hi a ni ber a. Rongura thusawi chu ngun taka ngaithlain a reh hian a reh thap mai a ni. Chumi hnu chuan lal upa min thenkhat te pawh chuan an beisei aia a rawn haw har tawh bawk si avanga a chhungte ngaih a that tawh loh hman hial thu leh amah zawng tura ruahmanna an lo siam vel mek hman tawh thu te pawh an sawi tliar tliar hlawm a. Chutih lai meka hlawhtling tak leh pangdam tak chunga a rawn haw leh hlawl thei mai chu lawmawm an tih zia an sawi nak nak hlawm a. Nakinah chuan Thansiama chu lo ding chhuakin hetiang hian thu han sawi chhuak ta a, Kan khua leh tui duh tak teh u, zan ina kan chhungkaw chunga thil lo thleng lawmawm tak min hlut sak a, min lawmpui em em avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Rilru thlaphang taka kan awm laiin kan fapa Ronguran keipui hrawl zet leh zukchal ki ropui tak zawngbual khaw mipui zawng zawng te min lo hawn a ni. Chuvangin naktuk nilengin salu lawma hlim taka hun hmang theuh turin i inbuatsaih theuh ang u khai. Salu aih nan ka se chal lian ber hi ka thaw e. Chu thu an han hriat meuh chuan hlim taka kut beng thawm ri chuan a chhunzawm tliar tliar a. Hlim taka a han nui ham ham leh phun mar mar te chuan chhunzawm bawkin nghakhlel taka a tuk khawvar thlir a mu tur chuan chinzai an rel ta hlawm a. Zan te a lo rei lam a, Rongura pawh chu mu tur chuan a han intintuah chho ve ta a. Zunram te thiar zovin an leikapuiah chuan a han ding vang vang a. Chawngneihsangi chu a rilruah rawn lut thutin a thusawi te chu a han hre chhuak nghal uar uar a. Vana arsi pe tuar karah chuan siruk lo bawr tiai chu a han thlir bing vang vang a. Chawngneihsangin. Siruk awmna lai i rawn thlir thin ang a, chulaiah chuan min hmu thei ang a tih te chu ngaihtuah neuh neuh a. Tunah te hian engtin nge awm ve ang a, kei hi min lo thlir ve reng ang em le? Ka lo thlir reng thin ang che kha a ti a. Aw Chawngi ka va han ngai tak che em a ti rilru vawng vawng a. Rongurana hriat danah chuan zan khat chauh riak a, a tuk mai a haw leh nghal ang mai khan a inhria a. Nimahsela, in lama a chhungten an hrilh dan chuan zan thum lai mai a ram chhuahna zuk ram ngawah chuan a riak niin an lo hrilh si a. Chuvang chuan amah pawh an lo ngaihtuah em em mai hi a lo ni a. Amah zawng tura thawh chhuah hial an lo tum mek tawh reng a ni. Chung thil te a ngaihtuah chuan Rongura pawh chuan mak a ti rilru hle mai a, a ngaihna pawh hre lo ang reng hle a. Mahse, a thil tawn zawng zawng te chu sawi chhuah vek chi a ni lo tih a hria a, a taksa te pawh a lo chau ve bawk nen. Chutiang thil te ngaihtuah kual vel hnu chuan mut zai rel turin a mut hmun lam a pan ve ta a. A mut hmunah chuan Rongura chu hun eng emaw chen chu a muhil thei lawk lo va. Chawngneihsangi leh a thil tawn vel mawlh mai chu a mitthlaah chuan a rawn lang leh thin a. A nu leh pa te ngei pawhin an hriatpui hauh loh. Lasi nula nena an intawn dan te chu engtia rei nge a thup thei ang a, a ngawih bawhpui thei ang tih chu inzawt neuh neuh a. A taksa a lo chau tawng khawng tawh bawk nen Rongura chu a han muthilh meuh chuan nghet takin a muhil nghal thuai a. A muhil tui ngang a ni tih a thawk rik sak sak dan atang chuan a hriat mai a, chutah mumang mak ang reng tak chu neih chhunzawmin chu a mangah chuan a ngaih em em Chawngneihsangi nen chuan an lo inkawm malh malh a, Chawngneihsangi chuan I kal liam ta kha ka ngaihtuah khawp mai che a, ka lo thlir reng che asin. Tunlai chu kan keipui vulh pakhat hi a huang pelin a lo chhuak bo leh daih thin a, pawite hi a lo khawih mai ang tih pawh ka hlau thin khawp asin. Tunlai tak hian a hel rih tlat avangin enkawl ngun deuh hlek a ngai a, duh ang pawhin kan veng tha hman ngai lo a ni. Tuna erawh chuan a awm tawh lo va, a thu awi loh vang a hmu ni ber e, rilru nat hmel tak chung hian a lo ti a. Rongura chuan, Engtia awm ta lo nge ni a, tawhsual a tawk em ni? Nge ni a thil dang a awm zawk? a lo ti ha a. Chawngneihsangi chuan, Sawi hrehawm tih hmel tak chung hian, Thil dang vang ni lo ve, i haw kawnga i kah hlum tak kha a nia. In khaw chhunga setuai leh a no hruai lai pawh a lo seh hman tawh alawm. Khaw chhung mi zawng zawngin in la hre pung rih lo zawk chauh a ni, a ti ta a. Rongura chuan mak ti takin a lo ngaithla kar a. Chawngneihsangi sam ngil te siau mai chu chul mam sakin a hmai mam nel thap mai te chu a lo chul heuh heuh a. Rongur, kan hma lawkah khian tan tlang lama kal tura tih ka ni a, engtianga rei nge ka awm dawn pawh ka la hre rih lo, ka ngai ngawt ang che. Chawngneihsangi chuan a han ti tham tiak a, Ronguran chu thu a han hriat meuh chuan a phu zawk mai a, phawk fe hian, I ti tak tak em ni? Ṭantlangah chuan engti turin nge i kal dawn? Chumi chhung chuan he zuk ram ngaw hi tuin nge lo enkawl ta ang? a han ti a. Chawngtinleri rorelna anga ṭantlanga kal tura thupek ka ni tih bak chu engmah thil chiang hriat ka la nei bik lo. Nakin lawkah chuan chiang zawk pawhin ka la hre thuai ang chu. He hmun hi ka chhuahsan hma ngeiin nang nen hian kan inhmu leh ngei ngei ang tiraw? Chu chu min tiam rawh aw. Min tiam thei ang tiraw? Chawngneihsangi chuan a ti ta sek sek a. Chutia a ngaihna hre lo leh chhan ngaihna pawh hre lawk lova Rongura awm lai tak chuan an hnung lawka nula han nui ri her her thawm chu an hre zui ta a. Rongura'n chu nui ri lo chhuahna ena han hawi let a tum lai tak chuan a rawn puak ri dur a, Rongura chu phu deuh zawk a, a harh chhuak ta hlawl mai a. Rongura chuan a keipui kah hlum tak, aihna tura an se pachal kah thawm a ni tih chu hre nghal vat a. A muttui em avang leh a taksa chau tak avang chuan a tam thei ang ber mut chawlh a mamawh dawn tih an hriatpui vek avangin an lo kai tho hma duh lo hi a lo ni a. Rongura chuan a mumanga a thil hmuh te chu ngaihtuah rauh rauh chung chuan a mut hmun atang chuan thawh zai a rel ve ta a. Ama kut zal ngeia a thawh chhuah liau liau salu aih chu hlim taka hmang tur chuan a inbuatsaih chho ta a ni. Zawngbual khaw Lalmual zawlah chuan salu ai mipui ho chu an ri leh lu mai a. Naupang chumchiap atanga pitar putar thlengin an kim hle a ni. Mualzawlah chuan nula leh tlangval ten lam thaiin a laiah an salu lam ber keipui lu chu changel hmanga a taksa lem siam chawpin an dintir luah mai a. Chu chu diriam tak leh chal delh taka sawngbawlin a chang leh an sat a, a chang leh pasal tha te chuan an kap bawk a. Nu nau pawm thleng mai chuan chu salu chu an fate rawn sah tir zauh tawk lah bo lo. Chutiang chuan nula leh tlangval te chuan lam thaiin an kil bial luih a, a khat tawkin pakhat hian hla do a han chham vang vang a, a silai chu keipui lu ah chuan a han sai leh tawp thin a. Nu leh pa pitar putar te pawhin a sirah chuan thu thualin a khat tawkin an zupui thlum tak mai chu an han khiat leh pap pap thin a. Hlim taka inkawm chungin an pasal tha ten salu an lam hual vel lai chu hmuhnawm ti takin an lo thlir ve reng bawk a. An vanglai ni te an hre chhuak rum rum a ni tih hriat takin nui sang mai hian an thlir dauh dauh mai a, a khat tawkin darkhuang lah a lo tuvu leh luah luah bawk thin a. Rongura pawh chu a sa kap tu ber a ni bawk a, a pasal tha leh mihrang thuam famkima inbelin pasal tha dangte zingah chuan lam a thai ve ta a. A hmel leh pian hmangin a zir bawk a, mipui mit a la thin ngang mai. Lalnu Rolianpui leh a pasal Thansiama te an mualkil khawnbawl upa te chuan lehkapui tlang sang atangin zu bel inchhawpin an lo thlir ve bawk a, hmuhnawm an ti kher mai. An zingah chuan Ropari pawh mawi taka inchein a thu ve a. A nucha Rongura che vel chu hmuhnawm ti tak leh ngaisang takin a lo thlir kar a, a hlim tak zet bawk a ni. Hetiang hian hla do han chham khawk ta raih mai a. Kei chu e ka sen te tan zaleng mi un mi sel lo u aw. Hrangmi a zuapa dungthulan Zetial sapui ngho zum lo hrang bung e. Chengrang maw per khualin tuah thir ngen mu hrang a sai bum e. Tluruavin le a sai maw i vala than nan sumtual a mawi hluan e. Chutih lai vek chuan lungngaih hmel tak chung hian Chawngneihsangi leh a unaunu Chawngtinchhingi chu Zukram ngawpuiah chuan an lo titi ve mek bawk a. Rongura chu a pa Thansiama siar alawm le a nih. Pian a thiamin a mitmeng a mawi bawk si. A thahrui han ngah dan tur te lah kha mi ropui leh thil ti thei tak zawng a la ni chek ang chu. Chawngtinchhingi chuan a han ti a. Chutah a nau Chawngneihsangi chuan, Ni e tiraw, Rongura hi chu tlangval danglam tak a ni ngat mai. A ngainat awmin a bula awm a nuam a, a tel lo leh amah hmu thei lo tura hun hman chu ka zuam lo va ni. Lungchhiat hmel tak hian a lo ti ve bawk a. Chawngtinleri chuan hmun hrang hranga a dah zawng zawng te koh khawm vek a tum a, an hnathawh leh an dinhmun zawng zawng te a hnena thlen vek turin thupek a siam a ni. Tun hnaiah kan ramsa enkawl te lo che reu nasa ta lutuk leh pung chak lo lutuk hi a vei em em a, hma thar lak dan tur leh beihpui thlak dan tur te rel ho turin thupek a siam ta a ni. Chumi hnuah chuan kan chanpual tur hrang hrang te pawh a ruat thar nghal dawn bawk a ni, a ti ta a. Chawngneihsangi chuan, Chutiang a nih chuan kei pawh helai hmuna ka awm leh chu thil harsa tak a ni dawn a nih chu. Chutiang a nih chuan engtin nge Rongura pawh ka hmuh theih tak ang le? A tel lo chuan engmah ka ti thei hauh lovang. Ka u, min puih dan kawng i hria ngem? Rongura hlatah ka awm thei hauh lovang le. Lungngai takin a ti ta vawng vawng a. Chawngtinchhingi pawh chu a mang ang ve hle bawk a, a nau Chawngneihsangi hi a hmangaih em avangin a rilru awm dan tur zawng zawng te pawh a hriat thiampui hle a, mahse tih theih a neih pawh ring chiah lo. Chawngtinleri hian ramsa te lo che reu leh pung chak lo lutuk hi mihring te thil tih vang niin a puh a. Pasal tha ten ramsa an thah chi mih fo avang leh ramngaw chhah tha pui pui a chhunga ramsa ten chenna atan an hman chu lo atan te nei a, an vah chi reu nasat tak em avang niin a hria a, chuvangin hring mite chungah hian a thinrim tawh hle a ni. Ramsa te tana Buannel ramdai an chenna khawpuia lo che reu nasat chhoh tak em avang leh pasal tha ten ramsa an phil nasat thin em avangin a kum telin ramsa te hi an rem tawlh tawlh a ni tih chu hai rual lah a ni lo. Hetiang zel a nih phei chuan nakin lawkah chuan kan rama ramsa chi hrang hrang awm mek te hi hmuh tur an awm tawh lo mai dawn a ni. Chutih hunah chuan keini tan pawh nun hian awmzia nei lo vang a, kan la boral vek mai dawn a ni, Chawngtinchhingi chuan a han tih chhunzawm leh a. Chawngneihsangi chuan thil awm dan chu a man thiam nghal vek a, Rongura nena han inhmuh a, hun han hman dun leh pawh chu thil harsa tak a ni chho tawh dawn tih pawh a hre tlang nghal vek a ni. Mahse Rongura hmu tawh miah lo tura a han indah chhin ringawt pawh chuan harsa a ti tak zet zet a, chhun lama a salu aih hun hmang chu an hlim tlang hle mai a, chaw leh sa zu thlum tak thlengin an hniang hnar hle a, Zawngbual khua chu a rik hian an ri dur dur ni leng zak hi a ni ber a, chutiang chuan zan thun dawn thleng chuan an ri leh lu mai a. Chutah mut zai rel turin mahni in lam theuh pan chuan an haw darh ta thliai thliai a. Tlangval te erawh chuan an riah khawmna Zawlbuk lam an pan ve thung a. Rongura pawh a chauh em avang chuan tui takin a muhil nghal thuai a. A mumangah chuan zuk ram ngaw hmun pakhatah hian lo kalin. Chawngi, Chawngi, khawngaih awm, hei ka lo kal a nia tiin a lo au vak vak a, nakinah chuan Chawngneihsangi leh a bula a u Chawngtinchhingi lo ding reng chu a hmu ta a, a han en chian chuan Chawngneihsangi chu lungngaih hmel hle mai a, a biangah chuan mittui hi a luang ngiai ngiai a. Rongura chuan, Engtizia nge ni ta, i tap em ni? Ka ngai lutuk tawh che asin, a lo ti a. Chawngneihsangi chuan ṭah aw deuh ṭiau hian, Rongur, hei hi ka u Chawngtinchhingi a nia. Min lo hruai turin a lo kal a nih hi. Chantlang lamah ka kalsan rih dawn che a, engtikah nge ka lo kir leh dawn pawh ka hre lo. Chawngtinleri thu pek a nia hnial thei ka ni si lo. Ka ngai ngawt ang che. Nang pawhin min lo hre reng dawn nia aw, a ti a. Rongura chu a harh ta hlawl mai a. A mumang mai a ni tih hre nghal mah sela, a rilru chhungril takah chuan a ngaih chu tha thei chuang ngang lo. Chawng neih sangin a kalsan ngei dawn a ni tih hriain hrehawm a ti tak zet a ni. Chawngtinleri thupek ang ngei chuan hmun hrang hranga lasi ho te chu Chantlangah chuan an intawk khawm ta a. Chawngneihsangi leh a u Chawngtinchhingi pawh chuan zuk ram ngawpui chu hrehawm ti tak chungin Chantlang lam pan chuan an chhuahsan ve ta a ni. Chantlangah chuan lasi ho zawng zawng mai chu an han intawk khawm ta a le. Chan ngawpui mawi chuan an tlim hmur mai a, a hun a lo thlen chuan Chawngtinleri chuan an inkohkhawm chhan hrang hrang te sawiin rorel chu an tan ta a. Hmun hrang hranga ngawpui lo che reu nasa sawt ta lutuk leh a chhunga cheng nungcha chi hrang hrang te lo rem mek zel chu an thaw khel ber chu a ni. Chawngtinleri chuan hetiang hian a han sawi ta a. Kan hriat theuh angin keini helai hmuna nungcha leh ngawpui enkawla thuneitu lasi ho te hian chan kan lak thar a ngai em em a ni. Kan ramsa enkawl leh ngawpui te hi a kum telin an lo che reu mek zel si a. Kan ramsa te lah chu hring mi ten an hmuh apiang a naupai lai leh pai lai lo pawh sawi chuang lovin an ti hlum hmiah hmiah zel bawk si a. Hetiang a nih chhoh zel chuan nakin lawkah he ramah hian boruak tha siamtu kan ngawpui tha tak tak te hi hmuh tur an awm tawh lovang a, a chhunga cheng nungcha te lah chu um bo ang maiin hmuh tur an rimara pawh awm tawh lo mai dawn a ni. Hemi siam tha leh tur hian keini lasi ho te chauh hi kan tawk zo tawh lova, hringmite nen tangkawpa hma kan lak a ngai ta a ni. Chumi atan chuan nangni ho zawng zawng hian mawhphurhna pawimawh tak in nei ta a ni. Hetiang hian ruahmanna pawh ka han siam nghal a, tlang tin mual tinah inzar pharin chutah chuan hringmite hnenah kan hmalakna ti puitling tura an rilru kan hnehsak a ngai ta a ni. Ngawpui tha tak tak leh a chhunga cheng nungcha te an rem mek zel dan te, chu chu kan zavai atana thil pawi tak tur a nih dan te kan hrilh hriat a, kan zirtir a ngai a ni. A pawimawh berah chuan an pasal tha chhuan vawr te, mi huaisen leh tlawmngai hmangin he kan hmalakna hi a hlawhtling chho thei dawn a ni. Heng bakah hian kan enkawl ngawpui leh ram chhungte pawh hi tih danglam a, siam that a tul dawn a. Chutah theuh chuan kan chanpual theuh te rinawm leh taima taka kan thawh a ngai dawn a ni. Chu chu keini ho zawng zawng tana thil pawimawh ber a ni si a, in zavaia chungah lawmthu ka sawi e a ti ta a. Chumi hnu chuan an enkawl tur ngawpui hrang hrang chu Chawngtinleri chuan a han ruat fel nghal zung zung a, an beisei lawk loh leh rin loh deuh maiin zuk ram ngawpui chu Chawngtinchhingi leh a nau Chawngneihsangi enkawl zui tur chuan ruat sak an ni ta hlauh mai a, Chawngneihsangi chu a rilru hahdam sawng sawng mai, hlimna in a khat hi a ni ber a. A mitthla ah chuan Rongura hmel a rawn lang uar uar nghal a, a u Chawngtinchhingi pawh chuan hriatthiam pui takin a lo nuih sen sen a, chutiang chuan lasi ho chuan an chanpual tur hrang hrang te hriain tan tlanga an intawh khawm chu an lo zo ta a, chuta tanga rei lo te ah chuan anmahni hmun tur lam theuh pan chhuak tur chuan an inbuatsaih leh ta thliah thliah hlawm a. Chawngtinchhingi hi Chawngtinleri kut leh ke ber pakhat a nih avangin a duhsakna pawh an unau hian an dawng nasa hle a ni. Min mamawh hun hunah min lo ko mai dawn nia, nangmah pui tur che in kan inring reng a nia tih a lawm thusawi mawlh mawlh chung chuan Chawngtinleri chu an bia a, zuk ram ngaw lam pan turin a nau Chawngneihsangi nen chuan an inbuatsaih ve ta a ni.